Class 1 zirlai no pangte in zawa in chibai vek ule ole chian kan nei vek ang tiro u sikul le kanin vela te po chian kan nei chawanga tin chian te ne na in kom hlima thil han ti ho te hi anuam em ani ani le in chian te andam lo ve chinim le kan chian te andam lova min infiam pui theilo te hian keini pon nuam kan ti bik chin lo ani diru kan hlim thei bik lova tin abik takin sikula phei chuan kan chian kom te andam lova sikul anon kal lo te hian kan khwa te har chin ani diru ti chuan keini pon school kal te nuam kan ti lova kan nun te po angwai chin ani tin chian chu kan in hmangaya har sana kan nei po in kan in jan pui ton chin ani tiro kan dam lo te po in kan in ngai sak ton fo chin ani mihring te ang bok hian thil nung dang nung cha le pangpar te po hi andam lo ve fo chin ani voina chuan in zirlai bu ami zirlai som ne pakwana papari ti kha kan ziranga ngun de vin ino ngai thla cheu donia papari dam lo awangin a chian dang te po an hlim lova tin an nun angwai zo veka adam thei nan khan an chan pui ani papari chu pangpar moi tak mai ani a huan moi taka a chenga tin a chian te chu thingte nungcha te thli te ni le chhum te an ni a zing alo ni chuan papari hena chuan idam mo imutuyem ti ten an zota papari chuan adam thu te amutui thu te ashila tin amumang te alo shila amumanga chuan ni alo mu a ram shang alo fanga ni chuan aram fan chanchin te papari alo shila ni chuan nia ram ka fang zawa ni danga karam fan chanchin de chu kala shil don chenia ati ani papari ne na khan ti chuan atu ka khwa alo war le chuan papari chu azing han tho chu angong na ati ta em maya da po adak che theilo ani ni chuan arun kan le a papari ne na chuan ente zing ani a ke eng hi han en la atia ama ero chu papari khan a chang lova ni khan engati nge ingoi ring le ti in azot ani papari chuan ni ne na chuan engtin nge ka ti ang ka ngong hi analut tuka panganga oma akal son du box si lova ka ngong hi anna a da pokadak che theilo ti in ni kha alo shilani ni chuan ti ngai na a she box si lova a chian komber papari a kom theilo awangin ani po chu angwaya chhuma kan mu mai te ang ti in chhum kara khan ni kha a omta ani chhum chuan chhum kani a ni hi alungai changin ka hena aron birdei chin alo ti boka papari chuan angong chuna ati ema chuti lai chuan arpa lo kala khwan atuma ma se akhwang theilawani arpa po khan mak ati eme akhwang theilo kha beidong takin achuta mai maya anu le a chuan zo te alo kal ve a ngiao chian arpa idamem ho infia mangti in ar chu arun soma ama ero chu ar chuan kadam lova ka pe ilo ti na lo chang ni zo te chuan arpa chu ti hlim tumin ring deuh dovin zai vak la idam mayang antia arpa ero chuan kazai thei teulo mai ni po achhuak si lo chhuma abiru dai alom ti na lo chang ani chutia anin biak mol lai chuan utrok alo kala aron nui ta vak mai ni chumom zo te khan engati nge inuya ti in utrok kha alo zota utrok chuan anu izathlak emlom ni te chhum te arpa te zo te in va in papari damlo wangin in ngui zo veka ti na lo changa arpa chuan adikalom kan chian te ber andam lo chuan engtin nge kan hlim thei rengang ti na lo chang ve thung ani chu ti chuan utruk chuan engati nge in ti dam vat mai lo alo ti ve thunga zo te chuan engtin nge kan ti chuan anga alo tia
pa pari dam le nan khan ti thei anei kha alo shibik em lo ani utrok chuan ele arpa hian a hmuizum tak hian pa pari ngonga pangang chu chuk chuak dai sela ani mai lom alo ti a arpa chuan ani don take khoinge ka han chuk chuak dai nge alo ti a ti chuan arpa chuan pangang chu achuka adol ta dai maya pa pari chu adam ta a an vai chuan an hlim te em mai ani pa pari lo dam ta ka chuan an hlim em a ho u alomom mai izain ilam te angu an ti a hlim takin an zaya an lam ta ani he thon thua kan mu ang hian keini po kan chian te po andam lo china kan soi to ang khan andam lo chuan keini po kan hlim lova an tel lo infiam te nuam kan ti lova kan nun angwai china ni tin kan chian te po in har san an nei chuan kan chan pui thei ani chuan kan phak ang tokin kan thei ang toka kan chan pui ve anga ti chuan chian ho po hlim takin kan om khom thei don ani